Good morning, Fekule. Voin September ni som ni le pani hian Isu Krista mangin sibai kabu ka cheu kan lo upave to te ni ange katia hei toy te hianin kamu hila chuanin kan inange toy te hianin kamu hila chu một khám deuh ang tho si hianin ka oma chung vel chu ni wen chu hei thil ka thil nei hi han hril ve chau ka du'a he chan chen hi hei wall clipper ania wall clipper hi nia kan ti fai don ni point chu samme na hi America hianin tuna phechonin som ni te som thum te ka Victorinox kan mangtang kai nge som ni te som thum te an ni to a samme man hi tuna Walgreen a kaltaila Walgreen a emo Walmart a emo kaltaila a CVS a poni se he wall clipper hi som ni vel tangin tanta tuna chan to mai thea som ngan hnuai man ang chi chu thata kani to ani atlom ber chi po kha claimin bells and whistles kan tiang chi kha aron chom claim de ni mea a clipper hi chu high quality tak ania lo bal le mai to sam le lo vel khan ya ti fai kan tumber chuanin soidu zok chu ka ti fai tur man roi phei khok no na samme chu wall sin lei chuanin som thum velin lo lei ta ola kum khata hianin za chuang in save thei tlat mai kan save thei tlat mai sam to chak how pay chuanin save to don ti ani mai ei samme na ka le sin hi samme dor hi kan pan khat to khom me ke ni po mi pa pathum kan oma mei chiai chule nu bere chu ti nge nam lawa akhan post la kan cheu wala hei when ya hen hei moi takin tong trai na puan prayer shawl te karonin bela pathian thu te po kan soidon ani chu tinge o ka thanang katia tak thai mizo te hi hanti ila Christian te abik takin mizo te kemani mizo te mo zona atlak te han soidon taila enga tinge o kati Christian nisi hi min control tu pathian thua
cái tị sang bao lệ emo pathian thua kan riat na lo tam bao lệ emo hianin min control tu han chutia ka ti chuan han ti a han hlo chete tal po han hlo hi kan nei tlem tel tel hian alang tlat mai ni keimani aya chung nung zok kan ro la rel tu tur oma hi hlo na hi kan nei lo tel tel in adu zong ti hi kan tum lo tel tel emmi o ti tur khop hianin that na lam a hian chiat na lama hianin ngai mo na lama ngai poi mo to lo na lama hianin kan zui ral zel em o katini ke hei zona hlak te mi zo zona hlak shim shim kan zawai me hian yang chu chu thange ni ta ang thalo ti kha kai ni zot ta achanga pathian ngai sak lo kan tam lutuk te engti pathian chu ti tur chon kain zirtir fo maya amaro chu pathian ti dan akha thuha hanin zirtir pathian ti chu ama nei ti kha kan soi fo maya amaro chu thil thalo do mai pakhat om chu pathian dan le athu pek te kan han ti ho hi kan nol tlat mai hian eng thu chunge kan va oi to anga ti le eng chunge kan va practice to ang ti na khanin kha state a khan min hruai thlenga chuwang chuan ni deuh berin ka hria a Christian tam tak te hi engwangin nge kan zui ral thin pathian thu han soido ni la in nial na chok suak thei tur khopa hria hi kan tama amaro chu tunakaron soite kha chutiang a sheho po chuan engwangin nge pathian thu hi an tangkai pui chuang lowa engwangin nge kholaya emo society a emo mi in chuti te chiama pathian mel an hmulo thin ti kha zona ta chu ni kangai to a Christian te hianin keni Christian te hante mena kan zawai me hianin ke hi self scholar kania fiat tur chuan kadu topic a piang hi keima aten ken zirmaya chu poimo anga ka ngai hi ani ka memory hi that vak lo wang hianin katlan sang lutuk do lowa mi te po chuti a hanti hi kati vak lowa mi zetina dik lo tak tak te po lom thin ma se hanti chiam hi kangam lowa keima in fiat chiang wang hianin apathian thu hi ka memorize thei lowa ka ngai to na hi achak ve pa ngaya amaro chu ka chin chia na lam ero lo chak lo hle me hi engwang yang o ka ti thena zum hom kan ti wang te chu ani karinga 70% vel tin tlerol laya
kan nun kan lo uluk lo wang te po ania nga ai kanja te kan lo zuta a Karbirama te Garo Hilsa te Meghalaya te aniang chu Mizoram a thleng po Aizawl a thleng te po relo te kanom chung khanin han zu ve zuai ang chin chu kan nei ve a khang kan nun kan lo uluk lo awang khan ani kan ring dewa a chan chu he thil hianin thuak nam hi a khoina sa em min ka hria ek po chun se min control tu tur ber hey tihianin ka han ngai ta a hey tuna hianin lali suwa aron kal ta tero lei soron kal nu thleng po khanin makteu mai chu lali suwa kha chu mesia kha anita mesia kha ania amaro chu pathian thu ka hanti tak zok a hi lali suwa ron kal ma zonga kum khale chen pathianin afa amihring afa athil siam te amangai alo en kolna lekhabu tuna tora kanti thutlung hlui kanti hi animeya apathian thu chu tin ti kaute po hianin lali suaron kal nu'a tora kha an kal san ta ne lovin lali suaron kal chanchin thalom chu soi tho ma se aron kal to eti kha animeya kha khalam kha chu lo apat dang tur chu an soi pathian thu tur chu zol nei te thu le mosia thu te heng hi an soi ber tur chu ni pathian thu ka hanti chuanin he thil siam atanga mosia thu mosia kai hroina le zol nei te thu an lo tlang au pui pathianina soi tura ti ho afa ti tan thaber tura alo ti ho zong kha ani chu ni pathian thu ka hanti tak chu thu thung hlui kan ti tak hi thung thara chuanin lali so local to e ti kha ania chuwang chon pathian thu a cheka min da tur pathian thu a tuna hen nam dang ho hi hen en tai la rin na dang nei ho hi en tau la ti neu hi an nei ni tuna hianin pathian an ti neu hian nei a chu chuanin an rin na nen khan cheka ada ta ni chu chumi thla a chon chu ti tur ani a chumi thla chon chu ti tur ani a chuan chumi thla a chuan chu ti tur ani a chung kum dana chuanin chung chu ti tur ani a chung tiang thil chu om thin ti kha an nei ani chu ser le sanga aluta kha an nun pui topa chuwang chuanin kha nin engma midang namdang mamolo khan ati busy ni omje chu kha ma chop zel kha an lawin siam ve ta chu athat na lai tam ta ko ma tuna hianin pathianina ati min Israel fa te a hroina a kalen kut asiam sakho tele tuna sol asiam sakte heng hoi kan ta na ni lo kan ti chuan pathian ne na kan in zom na kha cheka kan da to ro ni kan culture ne na khatianga zom khom vector kha ani lain
culture chu kan la vuana chuanin amaro chu he pathianina thu ape khau hi Israel tan bik chawa kan soi thina wang hianin ma chop tur kha min pe lo thian ni katit du ani ke ma chuanin sabat chungchang te poni se Israel tan deuh bi ka kan da Juda ho tan deuh bi kan da chuan kan da sualani kan ti sualani ka ti do ni pathian thu a oi tur per ho kha kan ta na ni lo kan ti fek awang hian ania pathian mi ang po hianin kan lan thin lo na chan chu kholaya hianin namdang ho hianin mian mu emo engemoni a hianin mi hianin pathian mi kan ni hi kan tong tewa religious issue lam kan soi te ani lem lo chuanin kanom dan tang hianin an shelo chok ani kan practice kan kor hak tu zong te le kan ursun dan kan hun man dan trim trim a hianin pathian thu oi mi hi kan ang lo tlatani role su hi kan ti thei lo ti a top hi thil tha ni lova tekin na mol te kan soyanga echumi ka soy ma chuanin hei kan share dua mathaya King James kha ka manga hei mathaya bung nga chang sompasari khalo en chinta ola dan thu emo zol nei de thu emo nol tura local emo min ti su nol tur nilovin ti fam kim tura local kanizo ti tak ne vin ti tak zetin ka hril achu lele wana boral ma lo chuan dan thu horop chun han te takte emo thai han te takte emo po aza a thlen kim ma lo chuan pakhat ma a boral top lova tai hanin lali so Christian soidu anain ka ria athlen kim ma ti hi ma se hei chu thil dang subject dang dei ania tu kan la khel kina kan line com sel te jon la soi kan la soi turan ngai tai la ta te hanin sang lo beteu ni chu ai nge nyang o katia shock absorber nge ni dona soundproof nge ni don a ring na tu ka tu na ka thil nei chu ta hen ran soi le cha tuan chu ti chuan tu po heng thu pek te ber zinga mi pakhat po bo chia a chu tiang ti ve tura mi te zirtir a piang chu van lal rama chuan mi te ber an ti ang atini amaro chu tu po zoma zirtir ve a piang chu van lal rama chuan million an ti ang in thatna in dan zirtir tu te le farisai te thatna a khum lo chuan van lal rama in lut hau lovang ti ka khila chewti farisai te le dan zirtir tu te that tak ania amaro chu an tha han ti hianin an thil ti a dan zirtir tu te an ni nangin pathian thu hre em tu midang zirtir thin tu an nia ma se khakha chapaunan in lak len nan te pon lo mang ve thin
te po aniang tin pathian thu kha an lo bel cha ve thina tun thleng po hianin Israel Judah ho hi lali so chung chang nen han confront tawla Isaiah hrilok na ang chi tele nauten han confront tawla tam takinan chan na chu oral law an tia chung oral law chu pathian thua in zia khau lo khang te kha an rabbi ho khan an bel cha ho chu ne ta pathian thu hi an bel cha teu maya khang vela wang khanin mitam tak chu bengongin an siam pa ni engpo chu ni se ka soidu chu heng hianin min check lo tlat maya pathian dan le thu pek ka han ti dan le thu pek ka han ti hlom to pa hianin ka boy fo maya keima big tak hianin pathian dan som pek kan hmuwa thu pek han ti hi chu bible a atam khopin ka hria a ma se omzia chu heng ho hi kanen chuanin pathian tan anilova lalpain min mangai ema ami hruai te achan te amangai ema kan hmu lo thil om tam tak zinga hianin chan himin om sela kan hmu te zinga po hianin chan himin om sela lo ti tha sela lo mui ngil sela lo fing sela lo chung nung ro se chuan keima min betu an ni na hi mi van nei an ni na a hian ron lang ro se ti kha adu chu ni pathian chuanin ma se mi hring hian kan thlin lo ani mi hring ina kan thlin tok chu kan lo nuam dewa kan lo chung nung dewa ni chuan pathian kan hlata kan phat sana pathian nena chen dun ain thil dang nena chen dun kan mangai thar te nena chen dun kan pathian thar te nena chen dun kha ani kan lo du zok fo ni taksa kan nia taksa chu ti sa anung lowa Krista akan nun kha pathian akan nun kha kan ti tur chu nia mase kan thlin lo ti sa kan nung fawa ti taksa ti sa chon taksa chon ti sa thil te du thin ati kha adika ti sa thil hi kan edik chat zel maya kan taksa min ti dang lam deuh tu te a coffee thleng po hian yang chu a phan thleng po hian in tang lam na min siam tu hi kan edik chat zel mai ni engpo chu ni se ka soi du chu heng lalpai na role su ati ho mi hring ta na ti meng hei kan soi long nga lali suain example aron man sabat ni ya enga tinge nai tho an lo ti kha ti khami mi zeng ami ati dam kami tel zo kami ka soyang khan ka memory chiang wak lawa ma se sabat nia mi ati dam nga mi ati dam kha chu ka hrenge ya eng po chu se ka sei swal lo nan mi ati dama chu aron confront ta ni chu ang lo thuziak tu tele kami farisai ho khani chumia an soi kha lali so soi na pat zok kha han soi tai la chol ni hi mi hring hi chol ni ta na siam ani lova chol ni hi mi hring ta na siam ania ati kha tha ka ti khom maya
mishing hi chol ni hi mishing hi chol ni ta na siam kan ni lova amaro chu chol ni zo ka khachu mishing hoina kan man tura min siam sak min pek tiro u tia pathian na min pek ani titura min ti ani chu dan chu thu pek chu dan kha alo ni reng mai ni en po chu ni se example karon soyenga kha example a fu na em chu chol ni hi mishing hi chol ni ta na siam ani lo ati ang chia khanin hei cho hi kan ei thau ta tero cho hi mishing hi chota na siam kan ni lo tero amaro chu cho ero mishing ta na siam kha ania tin chu kan nun na ani chu wang chuanin cho kan ta na siam chu ei lo ta ila kan nung don lo ni cho ai thei turin pathian in min duana pumte ha thial na turte min pe a puite a chuana tur kothatak mai min siam saka mo cho kha kantan siam ani cho ai tura siam kan ni chu cho kha ai lo ta ila cho tan khan vain peta ila tro cho ni min ai lawanga lấy thà te kan ni du te ni chonin bu huna vain wak thluk top kha ani me a lấy thà te kan ni du chuan mase ka soi du jok chu mishing kha cho kha ei tur siam kan ni cho kan nei lo chuan kan thi don chu tiang chia chuanin engwangin nge dan le athu pek chu pathian ani na alan tirna mishing in pathian thua checkpoint na kan om ve reng theina zirtirna pathian thu kan ti zong he zirtirna hi thutlung luibu kan ti hi ne me a thutlung luibu pom chong si lo hian kan soi sel fo me ni kan ti thei lo kan chu ti khati adar thlang kan ta na ni adik reng serle sangte englo kut te mo pathianina asoi kut zong te pakhat ma lom kan lo nei ve lo chon ser tan te chung chang te thiang lo a te po hianin pathian thu hi kan oi chong lo ni mak deu mai chu kan oi lo kan tan ani lei nem kan tia kan tan engki mai kha kan tan ani lo zung mai ni in ka soi fo thina tuna judami piang thar pakhat le Christian chung kwa tanga Salian Christian zavel tal hi join tluk khathial longmo okati ni judami piang thar pakhat chuan heng zong kha athla chong lo tuna dan le thu pek kan ti te atha
อาสาเฮาโลนี่เสร็จเลยสังกุดนี่แหละหุ่นบินไอ้ซงส่งที่ละค่ะประคัดมาอันถาลวะลลิสวะค่ะอันริงอันนี้ไม่นี่เมเซียค่ะมินชันดำตัวนัทูค่ะปมข้านี่ไม่ลลิสวะกันติชวนมินชันดำตัวอาวาลอมเวลัลปาติข้านี่ไม่อะปะเทียนทูกันติกันหันติตักฮีทุลงลุยกันติฮีฮันนิจอกไม่อะเรื่องทุลงลุยปูเปิดชูกันตานันนี่เรากันตีนี่ชวนินปะเทียนทูกันในเรานี่กินี่ฮันเทียนทูกันในไม่เราชูนี่ก็ใส่ดูชัวปะเทียนทูกันในเราอันนี้ก็ทิลวะตุมดานเฮียเด็กยังอ๋องัดติงเอ but why ช่วงเวลช่วงนี้พอเสียก็แล้วว่าดิกเทลช่วงช่วงนี้มานังไล่ช่วงนี้เอ็งเรารันทิเซนเตกันรันทิเซนเตอันอันอินาหันติดรันทิเซนเตอินาสักพะเวียวอังเฮียนินอาหารินไงโฟเมียอตุนหูทิ้งโกเฮียนินันเนี่ยรำเรทัยเลมอลเดวเช่นขณะชวนินรันทิเซนเตอันไรนะไบเบิลชวนพัลลาวะที่เซนเทงเทงอินค่ะชวนไอเที่ยงเลยเที่ยงเราอะแต่กินน้ำไม่เป็นวอกซาลาร์เบรังวอกซาเห็นใส่ได้ละวอกซาฮิมิชิงตานาทราฮิแต่ก็มันยังไงล่ะวะวอกซาตุยลุตุกันตีนี่ชวนนินกันตีลุยกันตีวันนั้นกันมังอันนี้ชวนนินปะเทียนตานันนี่เราว่าวอกซาทัดเราเสียค่ะปะเทียนนี่นะอัฐดมิชิงตานาทัดเราเสียมิชิงตาทัดเราเสียมินขิลนะคะเนี่ยข้าอันนี้อภัยนัดชูมิชิงตานคานอาลูทัดเราไม่อะฟกซาค่ะจะจูปะเทียนคานินอินตานาทัดเราอัตเตนออมันนี่บอลโลนี่อัตติคานี่ไม่อะปะเทียนตานอันนี้เรามิชิงตานอาลูเตนออมันนี่ช่วงชวนที่เล็กก็วัวเทียมตัวเราลัดไหมอ่ะก็วัวดิกเทตัวเราก็วัวดิกเทตัวเราเทียมจุกเทียมครบไหมอ่ะอ๋อ วอกซาค่ะเนี่ยปะเทียนตานี่เราว่ามิชิงตานมิชิงเชียดผ่าเทนัทีละนี่วังคานินอันนี้ส่วนฉันอับไปตัวเรากันติคานินปะเทียนถูกันอ้อยเราเนี่ยตัวน่ะฟาดแต่กันในตากันฟาดแต่เฮียนินนู่นแหละป้าทั่วอย่างไรตัวเลยเนี่ยที่นี่กันทุกส่วนปักคัดมาอ้อยเราอินดูดอนดัลตาเสละจะชูกันฟ้านี่นะคะอลังเรานี่กันฟ้าจะชวนกันถูอันอ้อยกันถูเคระอันอ้อยนะอบิกตะกินกันฟ้าเตอันนี้นะอันติลังอันนี้
ปะเทียนถูกันตีเห็นทุลุงลุยฮิปะเทียนถูเนี่ยทุลุงทาร์จูคริสตานนัวทิลเซงอันนี้วางินปะเทียนถูนี่เท่ามาเสเอ็งกิมทรงคมตูขานี่ไหมอะเมสซิอาโลกัลตัวมินฉันนำตูกันอายทีกันสวลอายตันนาตูระตักสารอนหลานตูขานี่ไหมอะทุลุงลุยกันตีอาโมเซียกัลตังาลัลปานามีเตอร์หวยนซงเฮกันตานะป่วยมัวนี่ชุมยากระสวยดูจูตุนักรันสวยงบกขานินโรเลสุตั้มตะกอมากันฟาตีทุกันฟิลเฮียนินกันตานันเราอันมานีตานนี่มีหัวอันเราโลนานเตทิลเฮาเตอันตังโลนานเตอันชิงนุนเรามุยงิลนานเตเลexcess คงตินเร่งอันเราในนานเตmanners ทะโจกมีปุยมาพอช่วงมีอันเรานี่มีจะอมตักนี่น่า practice โชว์ค่ะข้ามีกงขันนูเลปาตินเทียนินกันฟาเตกันฟวยนี่จู่กันตานอัตเตลเท่านั้นส่งอินอันมานี่ตานจกค่ะอันนี้ฟูไม่นี่จู่กันฟาเทียนินเกนี่ตานนี่เลยเนี่ยกับป้าทุสวยจู่กับตานนี่เลยเนี่ยเทนมเตฟ้าเตตานลมติสละกันอุตุสวยจู่เกนี่ตานนี่เลยเนี่ยทีไรอันข้อหูตานลมเตหันติสละกันฟ้านี่นะคะอลังเนี่ยเรากันฟ้าอันนี้เราตีนานี่กันทูอังไงทักเราชวนตูทูไงทักตัวอังไงทักตัวช่วงจวนประเทียนถูอาดานถูเตเดนิเอลจวนินดาวิดาจวนินอาดานถูเตชุนเลซันกังไอตัวทีนั่นเองเราได้มันเอ็งวางเงี้ยดิฉันกันตันทัดูร์อันนี้กันตันทัดูร์ให้ใกล้ก็ฟาดถูกก็สิละอันตันทัดูร์ก็เสียอันเรียกเทียมโลจู่ทุกชานันเนี่ยเรียกเทียมมาเสจอมดูจัดเราอ่างอันนั้นชวนินก็ฟิลตัวลงเชสวยตัวลงอินี่ข้าวันนี้รอที่ฮีอมเวทีนะอมโดนทีนะนี่ก็ฟาเต็นละเดียอันละอมโลตัวน่ะฟิลชวนินมันเสกสวยจกสุข้างค่ะอันนี้ตัวชวนโอเล็กฟิลตัวลงเชนี่ขันวันนี้เตะก็อินติตัวนี้ชวนินอีตานทัตูร์จงเกยมากัลตลังอีตานทัตูร์จงฮีตัวดอนลงเฮติลายจังชวกมัลสมจงฮี excess อิมุดอนลงตีนางนี่นี่คำวันนี้รอติชนินอัจฉริยะที่ตัวปนท้ายตัวปน
ka tel to lo mi non involve to so ti nang ani chu wang chan pathian thu kan ti he thu thong lui bu hi hei pathian thu ania tun thleng po hianin juda ho chuanin tun thleng hianin an pathian thu ania engwang nge keini a hianin pathian an biak na sa jok fo keini a hian nga tinge pathian bemi an ni na hi alan bi ka keini a hian engwang in nge serle sang le kut te adik thlapa an nei an man bi le khabu pathian thuan oi ni tuna an ti sual lai perchu lali suwa khani meya mase tuna rong bol tu tam tak messianic jew antia messianic jew ho hianin Israel ram chunga hen rong an bola an lo tling ani an la lo tling zel don hey messianic jew ho reng hi kan entry na ke mani ring tu satlia ho ai reng hianin an lo hluzok zelani achan chu tuna Jewish an ni na kha Jewish an ni na ka han ti chuanin pathian thu thlung lui bu zong kha lalpai na sele sanga pek te zong te po thleng khan yang chu kha an Jewishness a khan embedded ani to ni Jewish thila khanin an nuna juda nuna khanin nem kopania chu enge ti chuanin an thla chuang lo an thla lo khang kha eng man thla lo an thla lo ala li so krista khan poma thutung thara thutung thar la li so kristan pom nu chuanin an hring nun himal som na hlom to pani to ni chu kha an hriat lo te pakhat puzzle pakhat kim lo te pakhat kha lali suwa khanin aron ti kim sakta khamia engkim mei kha choble chil khan aron in unlocka aron in rem khom fel fek an hriat lo lai te ti han lo dik so fek mai niom zia chu ti te khan mo chu ni ka soi du chu wang chuan in ring tu wenia America kan on mo Japan kan on mo Malaysia kan on mo India kan on mo tit ko Poland chu tiang chu angai lo ati kha thil thaber ani lova thil thaber chu tuna hianin ring tu tam tak a thei ho chuanin nawa piang te po hian sir te pon tan tir mai ani le thlai hi nia ani chumi ni chuan ti thlap kha enge pathian thu ang thlap ati kha chu an tam em lo mai thia ma ro chu ser kha ero an tan kashiat tuna ko khana pe chuanin kashiat tam zo khi chuan an tan tir ani khawang khanin pathian thu hi engemaw chen chu engemaw chen ho hianin zom tha kan ti ni khangte po kha pathian thu ania kan ti thei om chun zong kha chu check vek hi a tha ni dan le thu pek ni ser chung chang po hi nia lali so thu soi kha a reverse khopin ka ria a sabathi mi hringta na chulni hi mi hringta na siamani a mi hring hi chulni ta na siamani lova
อดีค่ะ reverse กงดังที่นั่นไงตัวไทยแลนด์ชินักสวยบกขันจ่อหิมิฟิงตานาเสียมันเนี่ยมิฟิงฮิตจตานาเสียกันนี่เลยวะที่ข้านี่นั่นกัลตายละจ่อกันในหลุดจนกันที่ไม่โดนขัดยังบกขันกันตานาเสียมสะบัดจูกันเสียเหล่าจวนกันตานที่นั่นนี่เท่านี้อันนี้เท่านี้โมตัวนั้นเห็น Adventist ที่ฮีกันเขาเมียคริสเตียนเทนคัตที่ฮีนินส่วนนี้เสร็จแล้วว่าวันรำไม่ดีลตัวอันสวยรอเหตุอดีตเคร์ลไม่เทียอามารอจูลาลิโซคริสไตน์เฮงที่เราตัวรัสตีร์เขาจูวันรำมาจวนวันรำจวนใกล้เท่าดอนที่อันหลังเร่งอันนี้คริสตาอันรินาคริสตาทันเตจิงอันเตลชวนวันรำจวนใกล้เวียงไอดอนที่อัจฉริยะเร่งอามารอจูวันรำมาเฮียนินมิเตอันละติดวันนี้ทีมิเตเป็นละติดวันนี้ทีข้าวังขานินตัวน่ะวกสะเหตุเวียวเตไอเที่ยงเราให้ตัวน่ะบารัมฟีดกันตีเขาวิสาเตอันยังชูรูลเตเซงปอนยังชูจุกชูเตอีเงี้ยสจูเตอันยังชูกายกวางเตเซงปอเฮียนินเกจชวนินอัตเตนอมกันติตัวฉันชูบารัมฟีดอันเนี้ยอันนี้พอฮีเขาเวลาตบนกจงเราไฟตัวระวัดยันทิลเซียมเตอันเนี้ยรูลกันติเตอิลอันที่ยังเตมองเขาวกแต่ทั้งปนยังชูเก็ตฟิชเตวัดยันนี่นะเราตัวระมินติจงอังชีฮิจูเราข้ากันตานะทับเปอร์ไม่นี่ปัจจัยตันอันนี้โลกันตานอันนี้กันตานกันตีขันกันทัดชวนลลปาฝักโปอันวมกันเหล่าเตียกันทัดเหล่าน่าชวนินลลปาฝักอายินลลปาละกับวิข้าอัตมจอกทีนะลลปาริงเล็ดนาเตโปเราเซ็งเทียลลปาละกับทินริมแรงนาเตโปอัเซ็งเทนี่จุกันทัดจอกน่าชวนินลลปาฝักข้าเราหนัวมาลลปาปนทางตัวขันมินดูวางจุงจุเปมินนี่โมเราเทเราที่ละชวนลลิสวคริสตาชวนินอังไงดามอินตรงใจชวนโมตรงใจอินมัลสมละติดยังลิมละลลิสวคริสตามิงินมัลินสมอินตรงใจชวนไม่รู้อภัยเรามาเสสุดเราเทเราทิลทัวเนี่ยสุดเองเน้นเงี้ยกรอนเองเน้นเงี้ยกรอนบุกังตีจนมีอินากันกลาตรองบอลตูร์เตนโมมีติจักตูร์ขบกันทุสวยง่ายขลาเทเราขบเสียอมติตูร์ขบอันทิลเสียมเราสักเราอังชีค่ะอันไงตัวน่าติบไว้เทตูรังชีอมเราค่ะโฟกัสตุ่มเบอร์ชนินกระเทียลิสวคริสตาขานินอันนั้นชอบตัวนี้ชวนินตรงใจมาสมาไม่ค่ะทำไมนี่ตีค่ะอามารถสู้ทิลทะเลสู้ตีเร่งตัวเราชวนอันฟุยเคอร์สู้กระดิ่งเสียแล้วนี่จุดยังสู้อันนี้เร่งตัวเตหีกันนี่นั่นฟิอาง่ายลลปาอากันอมเร่งเทเลวนะทุดลงทาร์ซิร์ตีน่ะกันฟิอาลลิสวจุดฉันดำตัวนี้กันฟิอามาse kan nun kong hi min hruai lo tlat maya he thil hianin chuwang chuan enga tinge kan nun kong min hruai lo chandam tu ni ti hresi hian enga tinge he chandam tu hian kan nun kong a hruai lo fo ema kan tluk san fo ti chuanin a pathian thu ber heng zong a check ma ka min da tur
thu thung lui bu hi kan ta ni lo kan ta na ni lo kan ti veka thung lui bu kan ta na ni lo thu thung thar ringo da chuanin nun na tham min kai huai thei tu vanam kai na kong min phil tu chu oma amaro chu kha ifing nuna khanin taksai lo om chung chuanin vanam kai kha ilama mo lo ni du tak ni vek ilang chuanin timeyang mamo tak ngal ni ilang chuan kain that vek tong tro lalpai na damna risel na min la pek chung hi chuanin la dam rangi kan du ani tu po hianin chu kan dam na tur chuan pathianina taksa a akai huais hun lai zong hi kan hnol chuanin enghe kan nei engma kan nei lo tharau thianghlim ka han ti hianin tharau thianghlim ina thil tum chu adang deya he leilam hlok na le taksa lo hlo thlin na he dam na hrisel na lampang hi atam to vak lo nei tharau thianghlim chuanin tharau thianghlim chuanin suala kan thluk lo nan te lalpa a laliso krista a min zirtir na kanom thei nan te heng thil hi akeng tela tin namen lo min veng boka amaro chu practical taka kan ti tur thil kan hlut em tur le kan cherish tur thil hi pathian thu kan ti hi hei in soi muwa midang te zak tura in siam chi ni lo pathian in tirawa ti chu kan ta na kan lo ti mai kha kan ta na tha ni ti kha ka sei do ni chu chuanin pathian thu a min da busy sela min lo da busy sela chuanin chu kan busy na chuanin hlim na hmu bokila ti kha poina tungi ngai thla ka hrelowa chung te chu karan soido ni chun he mizorama rel kong thar hon ani a sairanga ramdanga om internet access nei chuanin lo hriat ve vek karinga hei hi mizoram tan thil thalo tak ani thil thalo tak ani sairang khwale tui chuan tikhanin engemu chen chu hlok nain lo mu ve mai thei ma se khrilang chu Mizoram state tan hianin he rel kong hi athalo mal som na ain nangmani ti nok thei tu tur thil ani hei hi athleng to a tingena vak om lova Mizoram chuanin athalam ain achelam hi in pandon ani ti hi karing ani karing swal karing lova achan chu portal pakhat in hong ang khani ta a complete access Vairampur in complete access anon nei to a hei hi check mark a in da reng thei don lo tuna ri chuan la thar lama duty pani khat in line da a ang po chuni se kha ka soi ve me portal pakhat kan ti maya thil dang pakhat entity tan nangmani direct a in ramchunga ron luna access pakhat in hon sakha kha athalawani mizo
ram ni lo ai mai mizo ram mi pui te tan hianin thalo top kho kani milam takin nial du mai the ma ro chu ron nial ro in hriang kum som han nga kula tuna mizoram hi ani to don lo hul huan an ti hi ka sei do ni chu kan clear ang chu nial du inom chon an nial ula kan clear thawang le ka mai vek chu ba bai vek ule dal pan mai vek chu